Ochgur chuan a lo khawl HK chuan thil om dan fu chho tak mai chu hrilin tennis khel en tura sardar an a som dan te chu ava hril Ochgur chuan ti tur poimo tak i nei thu soila hosan ro alo ti dai thung a hodon chuan a thian te chuan om dan vel awang chuan makan ti in an lung oi lo hle sardar a po abang bi khau lo HK chuan Ochgur thil ti dan vel chu alung oi vak lo Ochgur chuan ichunga thadeu le mitmei mu deuh te piang chu bialpa tan ilopom zel thin ani don hi ati chuan HK chuan idu ruk ve deuh te bula lo te chuan itol shrut pe bi khau lowang tin alo chang le ve thwaya in hau pe viau e ti lo chuan hlim tak chuan anin lampan chuan anin phur hol le anglop lopa chutia adu ai ma a hona wang chuan HK chu alung oi theilo chansu in lo bia in sardar a champion thu le nula chelo deuh devin an hwal vel thu te chu alo hril phel chuan Ochgur chu a holu a ati tur shelo chu Ochgur bula chuan avakal ani la chuan a day off nia chuan hadam dewa om adu thu alo hril boxi nanghia min lo bol kwal vel mai ani hi in nei na a min shrai hnuwa ka pe to lo ti tum chiang ani phakar lutuk ti in thinrim dewin a hosan ina pol chuan a phunzui borbora chutiang khluak nei lo lutuk ne na inrem siam na zong te chu chu cha vek adu thu te chu a soi miala ho lutuk keima point ka ti ve thei tho e me ati zwa lai chuan sardar an lo khol alom boxi ladu boxi soitur she boxi lo soilo tur asoyanga an plan afrop le vekang ti chu a hlau boxi chobula atram chhol hi ani ber mai Ochgur ina chuan avakal le a avatlon le ta vela ni danga du a lu chuak thin khan kalo lu thei angem te avati vel Ochgur la chuan ilo lu to reng kha kuyangi ikal le to chuanang alo ti athu anial to lo tur thu le engkim athu anga ati vek to tur thu soin sardaran a khol thu le a chan dan tur te chu avazot Ochgur ero chuan naktu ka khol letla tok zana nula klo shwai hodon ania local suang che ati chuan HK chuan bengcheng vak to lo ula ani mai alo ti ve thung zana chuan amumanga Ochgur alo mu Ochgur nian chuan an lo om do na anin fop don chia ti in nui ri hian alo ti har a han har chan chuan a mui lo ti ko vaw le ngala a zak hrule zinga po chuan Ochgur chuan alo bia a ni dangjong a in a zar deuh tlata lan moi lo te a hlau thar vela ma se ama le ama chu in hne le in mi paler le swal tak Ochgur te lak atanga in thiar filima sardar ti ang tlangwal fel le tha chau thlang turin ai fui molmol bathlara chuan in mu in sardar chu chhuah puina hun an nei don le don lo a hriat lo thu le imbele turin anin thla fel HK chuan in mu velvat chu du to ma se Ochgur thu chu a hnial ngam to si lo bara chuan Ochgur le a tho puite chuan ozana chu an lo kil bia leya ozana chuan mi pangai sak vak chi ani lovin ka hria ati chuan Ochgur chuan a fing ma tlat khatiang mi kha alom hlawm chu alo ti vata ozan la chuan ma se me che fing deuh hi ka du chi an nia lom alo ti ve thung me che pakhat chuan a ming chu Denis ania loyarania alo ti chuan Ochgur bok chuan chu phei en te champa loyar me chia reng an thalo an thu an du sia a thirkwal char mayang che theingil la mulo ang mein in ngai ro alo ti le ozan chuan in le chin na nget le hlimum tak nei hi ka du ber ani mai alo ti ve thung chansu le Denis te jan re an kil ho HK mizia makle mason chaklu tuk mai chu mak an ti thu le khabu wangkha ani nge yang ti in an rin thu te an soi be se lo takin sardar alo lang thut mai me che ho a mu chuan alo pan hnai HK po achi boy le zo to bedroom ma rang takin avakal Ochgur avakhol ala thei box si lo riru ha le in fui rumol mol chung chuan let le anin mu chuan sardar chuan chwa dum puya chuan alo som le HK chuan a boy thin le thu soin hunrem chang ani le nei lo ala shat lo thu le nakina imbe chale tur chuan anin thla fel bathlara chuan HK chuan
internet a hna alo zong mial sardera bula boideu anga ain soi awang khan na enge motel chu a tho ve vat anga ani old school chuan HK bula chuan vakal hnain thil thleng te chu avazot HK chuan indi thei deuh hian min hmu vele min lo pan hnai vata in date puya min lo som le a ati chuan old school chuan ngi om dewa nui chung hian chu in sui thei deuh ti na imni alo ti deuh kher HK thin arim le chanta min hmu adu ve tak tak po ani mai thesin ati old school chuan karma sa loka chwa puya isoma hun ani bik lo kha shereng ta che alo ti chuan HK chuan nangma wang ve kani hi o khol ipik theilowa na khanga lu tuk ti in kan nar ringota na po ka nei box si lo karil ru abwai to ani hi alo ti old school chuan ni ni lek kama mo che a nang hi neng zat nge pui ilangai don alo ti HG chuan ni ni chunga na mu nge ka ngai ania ka the anga ka dil kwal ka mu thei box si lo ati chuan old school chuan an restaurant na thok tu tur an du thu te chu a she chhuaka kan chhor mai don emni o ti in angai tua mek lai chuan HG chuan heng zong zong hi nangma wang vekani alo ti le zung zung old school chuan ariru thlakin nilul love henu nena kan tho dun chuan nilengin hna kan thok thei ngai lawang ti in a shil le du talo na chu I muthai don ya o ti a du sakna hlan chungin akal san ta daya ozan po Dennis mutur chuan an office a vakal anbar chuan lawyer an mamu awangin va soma tumani a thei ang to kan nalin in chei ve na sa anin hmu chuan Dennis chuan nang hian ka number plate atangin min lo zong chhuak ani mo ti in nelom lo ze thian a lo dong song ozan chuan ise thiam lo ani chu nangma ngur motura local pok ani lo lawyer kan mo lu tuka ati chuan Dennis chuan ente I chong zel chuan mo lawyer chu ima mo tak tak don ania a chan chu mo ka khingang che thinrim takin a lo ti ozan chuan ama chu zui ruwa angai thlat si ani ozan pointi ngeina a hre to lo ho tuma in herlai chuan lawyer ve tho Dennis ne na inil tak hian a lo bia a business card te chu pay in inrem siam pui a lo tum Dennis chuan osana thil soi chu adikani ti a sha chuan a chanu chuan na anei khalang ti chu a hlau le sia man mo dewin ava enroll vata anim biak felvek to thu te vashilin ozan po chuan a lo hrithiam ve maya chuti lai chuan Dennis chu an lo bia an chong dan vela chang chuan ozan chuan na zong mel sha thideu ini ani chuan kan du mai the nia na tu ka interview turin local sela alo ti hlawa atu ka chuan HK chu ozan mutur chuan avakala adu zong tak ani awangin ozan chuan kar le atanga na zom turin alo la felta a HK po hlim hle Ochkur restaurant ani ti a shelawa anin fu lo hlau lawyer an hmu to thu le na thok tu po thatak an hmu to thu ozana chuan soya Ochkur po hlim ve hle ma se mangai na le hna vel chu thlar sang thiam turin alo shil ve nge zana chuan HK na hmulom na ni pa formin zu anin ho chansu chuan Dennis nang po hi ti ve thuai la tha ang ati chuan Dennis chuan lungai su managing lawyer kani to alom alo ti chansu chuan nalam ka soilo ozana ania ka ti ngai twala har sa devin alo zong chuak chang che ni hi ati chuan Dennis chuan har sat na vak po ka shalo amol ani kha customer te ka ti be dong du lova lom hle ro se alo ti dai thung HK le chansu chuan ozana fel zia le puitlin zia te mipa zong ring lo vek to lo turten an fu mula chuti lai chuan sarder an alo khol na inei to tho box ya in mi to mai ro u tin a chang te pani chuan an lo rona Friday ya in mutur chuan an in thla fel theita ani in tlen chuan HK chu a roilu tuka kongka po hong chale theilo ochkur leng ho chuan hu in alo honsak HK chuan kan thian havin kanin tilim ve ani hi na ka nei to a hlim devin alo ti ochkur chuan e khai he chu zaiter mi tilo ru ho te hi ni lo mo alo tia HK chuan tu ma min chhor du lo ti kha iring vela tro ma se iti swal he ani alo ti chuan ochkur chuan
a radio wanga an ban le thawang che alo ti deuh khera ma se HK chuan haha kamu thimu iti chheme me to lawang ti in nui vur in alo chang Saturday nin Friday ya kanin mudona ati chuan oskur chuan in rin ni zinga alom kan kaldon buaina omlo ti pa in abianga chuan an vokhoya akalsan HK ero chuan le alo chua khum thunga Friday ya anin date hun tur ngai tu in HK chu a phorto hleya a thomno te chu hanim bel chin vel deta atopa chuan adu thu sama mu thei si lo thinrim de vin in so tawa bazar tura chwa atum lai chuan oskur nen chuan anin mu in neina a hak tur le adu ve tho bang chuan an chwa dun ta a dora chuan HK chu thomno moi tak tak te chu a thlan saka a hak tir chen vela oskur chuan na lo alo te zia si atopa chuan korsen tle deuh zar me chu thlan saka a phe khok en pui turin dor ngak tu chuan oskur chu alo soma ankal ve mai bok ankal hlan chuan bollo bo male HK chu an lo in mu fu hlau mai sonar chuan kati palutuk I thinrim viawang ti po ka sia hetianga ti to phe chu ka du dan ani bik lova ati zungzunga HK chuan zungbun chu en pa in engpo ni se in nei thwai dona kalompui che ani phot ti in kal atum chuan sonar chuan akuta lo chela chantal chu la ni la lo ti HK chuan chan a in nei sha pui turin mo ifiam thu ni lo mo lo ti veta chuta oskur chu lo in rol fatin HK chu lo kwa du tak boina umim ni lo ti HK chuan umlove ka chan hlui nen kan lo imbia a lo ti vevat makti mele thik rumial tak chuan sonar chuan akal santa a HK chuan oskur chu lom thu te a shil ve luama chansu po ale khabu chhar ang chu alo practice ve na sa asiam thiam tak me chia chu mi pa ten nupueta nan du thu samani ti te chu sharin YouTube pa e tur siam dan en pa in e rong abol athil siam e chin chu atui lo lutuka alwak te achhuak atopa chuan siam sa order le tangi nge a athil nei thomno toothbrush le in chaina vel te chu levent ina chuan da lut nual boka zanra e turin alo ngak event chuan e rongbol ithiam lo emokatia alo ti deuh khera chansu po ngoi ringin alo lai ru deuh chutia chansu in athil alo suan lut mai han mu chuan a hlau thong hle a chan chu in nei tur meu chuan ale in pe silova narhodan tur angai twa charchara afanu afabia afanu lo thlenta ka chuan zanra po e zolovin afanu chu a chwa puile tadaya bathara chuan HK po pasta lo eya oskur po chu e tirve HK chuan kathil thlir dan hi kathak anga ani mita chuan ingtin po in min ti thei alom an thu ania ti thei kan nei lo ati chuan oskur chuan dikhop mai a fair lo hle ani ma se a diklat si alo ti ve I hlutna kha nangma puin I shat lo chuan tu in nge ngai hluang che nangma kha I hmangai imsak imamo ani kha alo ti ve HK chuan ifel khop mai karin ID in iril ru hi a thani tin lo faklwama oskur chuan a itana TMM po kani lo nangma buma ka boy pui tura hetiang mi alo da che hi ka ngei lutuka phuba kala ve du shimshima alo ti le deuh khera HK po thinrim thar le ta until elai chu khom soksoka nang mi swalu tuk sha thiam har si minute ni lega po danglam zungzung mai alo ti chuan oskur la chuan poilo ka por to tho ma se purun var khai til hnem ma tho arim chiania mi po kan muangam nang ti ina kalsan zinga tho chuan chansu chu lo in chei melmela HK bula chuan leven chuan ton kara afanu kha kan chungchang hi shil atum to a message milo thon cheu mai alo tivara HK po chuan lo lompui ve hle Sardar ne na kar topa ani motor chungchang te chu soin HK chuan ka hmaiti ka facial tir do na nia ti import taken alo soi nilen chuan in te chu ti fain pangpar tui te pe a hlimin amut a fu char hle chuti lai chuan oskur nu chuan a fapa chu alo bia in nei na tura chuan anin po cha mek thu le am boi hle thu te alo soya howalwa turin alo cha
Ochgur chuan kan local lo na lom kanu engineer alo ti chuan anu chuan angai lo zir to pa local ro u chopchil dewa local te chua a fu lo engemaw buaina te po a thlengpal the sin ti in lo hnial Ochgur po chuan u naw nu in neina a last minute a kal chu nuam lo ati ve dewa ole kanu ti in a chang ve ta nge ma se buaina an nei ta HK le sarder in day thun tur kha Friday ani boxi an ni la Friday ya kal an ngai boxi Ochgur an thil omdan te han shil chuan HK chu asakher mai sarder nen in mu kan tumni tak ani kha ishevek ani lomi ti chuan Ochgur chuan cancel mai ro osam takin alo ti mia mai HK ngai dan ani lo na sa ulsam takin 18 nge cancel ro iti theisok ti in alung oi lo hle Ochgur chuan aul sam em chu o ti kha ani mai lo malo ti thung HK chuan ka cancel don chuang lo kanin de suwa kan kalanga ni mai lo malo ti Ochgur chuan kan tlai don a sin shithiam ve ta che alo ti chuan HK chuan engineer kan kalang iti awangin Friday katia kan inrem na ni kha alo ti ve bok I cancel mai lo chuan Ochgur ran alo ti le chuan nangma wangin kanin de na hun tha ka bo pil na sa to lutuk tuna ka hnia le te chuan entin nge min ngayang min du lo ani hi ti in a kalbo de mayang chutiang risk kalangam lo thinjim de win alo ti Ochgur po inwam chu ati bik chia lo ma se anu hnia she ve boxi ani kha sun mela ison du lo chuan kanin rem siam na kha ka cancel ve ang Ochgur chuan alo vo ve HK chuan a pipe ken lai chuan alo phu tir Ochgur chuan ka san pa in nangma in engma iti thei chuang lawang kan lo enang chu ti in a hosan HK chuan no pangchia e meya hetiang tur si a tira khan du lo mai tur lom he in a chang po hyang ka chhuak nga lo don ti in a zui wak waka engthil nge ti thei kan lo enang chu te ti vele nga la kan en khopang tin HK chu thinrim hle ti lai chuan Ochgur chu lo lang le in ichong tam lu tuk thil chu lo hi soi tam lu tuk alo ti HK thinrim chuan tuna chuan hna ka nei to boka enga tan ma ka ti to lo che ti in ang na sa hle chuti lai chuan ochana na lo bia a limdeu chuan a chang ve le mai boka Ochgur chuan ozan chu thil omdan te avashil boina ra liani ani ringo thenu hi ati chuan ozan chuan poiti mel takin engtin nge niang alo ti Ochgur chuan thudi ka shil top to mayang kanu alo ti chuan ava thinrim don ve in nei borak po achevek don ani chu ozan chuan alo ti Ochgur chuan riru ha mel takhian engpo ni se engatinge min lo khol ati chuan ozan chuan na thok tura kan lak thar hi mil sha tir che ka du a atia Ochgur chuan phur takin vanei tlak ve alo ti chuta an hnunga intinal dewin alo kal an ve en chuan HK alo nia anin mu chu anin hnial chan le ngal ozan chuan mak alo ti hle a Ochgur chuan kanin hmuzing ma alo ti HK chuan ente hna ka du awanga heng thil zong te hi thlinga moi lo ti ange o afati chuan Ochgur chuan ti chiange taxi ania chumi hnuwa bara anhuwa kan chenoma ti chuan to pa helai hmuna hian alo ti vengat HK chu hoiwal wala Ochgur bok chuan nang hi tunge hayar che twal tha mangnge khang me chi hau kha alo ti le HK chuan ka tong kam sham tak tak manga ka pop tur chi hian min hayar lom alo ti ve sak anin hial na sal tuk chu ozan chuan a kal san top HK chuan ka hmu chak veo chen ingai bi kem ni ka zen I then oma hi ka ti swal ani em ni alo ti ve Ochgur chuan lawyer khai chanu lo ni mo makpo ka ti lo ve alo ti chuan HK chuan engwangin nge iswal em chutiang ko pa min lo ning ani te chuan ka in swan chhuak ang he na po hi ka thok lowang ka kalbo wang alo ti Ochgur la chuan acha khopang chu alo ti ol samet HK chuan in neina kalpui don lo che awang khan I thinari mani kha nangaya ama ka thlanzo ka wang khan ilana ni kha alo ti Ochgur chuan thlathum chungin kumthum chunga thleng tur thil ti zo pui vek che ka tumania be sei bo lutuk alo ti le mak HK chuan vok ang maya thinlung nei lo ilo ni hi ti in thuthleng te chu anam thurum ruma ente nang ne na hna tho dun ti velai chuan thide zo kela ka du zok
ti in thinrem takin a chhuak ochkur la chuan flying kiss te lo pe in alo run lui ve vak vak bawk si a thinrem lutuk chu in bun ro tumin hospital a chansu mutur chuan avakal tumlo dewin sardar awa hmulo mai a zingai bawk chu chhuale in mu nge tum le ta a room kawngkhar a kik dawn lai tak chuan bawlhhlawh bawm ate chu awa hmulo mai an hmuh ve hlau lutuk chuan hmanhmawh dewin kal chhuah a tum a che chhele ta chhuatah chuan a hnung vodot khawp chuan a tlut a tuai mai HG tlu chu an lo thlir thap mai a natna aimah chuan a zahna leh a thinrimna chu an asa zawk sonar chuan ava pan hnai thuaya a that leh that lo te ava zawt sardar pawh chuan HG ani ti a hriat chuan rang takin a roomah chuan a hrai luta chutianga sonaran a boipui vel chu a bialnu chuan a lo thik ve em em bawka sardar chuan tuivota lo de sakin a lo boi som zungzunga a hodon chuan Friday chu aw tiin anin thla fel chansu bula chuan HG chuan a che chia zia le bawlhhlawh bawm ate a hmuh thu te chu a hrila chansu chuan a rai niang a alo ti chuan HG chuan a tui in lai chu a phuh thot mai HG chuan a theilo keini dinner voi khat po kan le ei dun lova ani kha pa ani dom bi kamo alo ti chuti lai chuan bawlhhlawh bawm ate chu an lo kal ve le a amu chuan HG in ring tok lo lutuk chu a buai zo le ta dokan hnuaia te chuan a kun le dun duna chansu chuan HG lo thote an mu vek chenia alo ti HG chuan za zela nepkin te alo chhar ta vela chansu la chuan ten dewin alo paisak vat coffee aya orange juice an lamte abial nuin adul achul velte limtaka an nui dun a hmute chuan a thinrim hle a arilru an a box si engwangin nge heti rungota min kalsan enga tinge keini lova ani kha athlan ti in chansu chu azota chansu chuan a channa chu ama chau sona hria ang alo ti ve a hunre tak kalo chempui tole malam hun kalo swang to pui chin engkim kalo chom pui chin kha tuna chuan mel shat lo ang meya kan om tamei te hi olsam taka min hnola midang amanga ingal mei thei te hi ana ka ti tak zet ani ti in HG chu a chapur meya chansu chuan tuna na ri ma se nakina hunin ala tuam dam em em ang che itan kan om reng alom idam le em em ang ti in alo hnem ve thwaya HG chu bara chuan kalin aril runa le roi lungpam chuan sonar chu avabia engwanga hnolngi ani avazot sonar chuan HG mi fel tak inia kalimna turin engkim ite chin ti kasya ma se chutiang mi chu ka nei sa rengalom nu ka nei rengalom nupui alom ka momo nu ni lovin alo ti HG chuan ma se ka hmangai em che awanga khatianga om kha lom ka ni alo ti ve thunga sonar chuan chanche kha khalawai lo shim a chan chu engtin po omila min ngai dam zela engkim kha ishe thiam hal vek zela a hne omzo kani alo ti HG chuan kashe thiame a chan na chu ka hmuta e pathianin ala shem ve kho pangche ti in a phone chu ada a rilruna takin a chap jima chuan ozan chuan thildanga hian I thinrim ngai si lova fiam thuwa hian I lazel thin si a enga tinge HG chungchang kan soi hian I thinrim ol samtla zela idang lam vek zel ania idu deu te hi ani lo mo tin ochkur chu azot ochkur ero chu alo in soi fia na sa le thung bathlara chuan vakalin HG te in lam chu hoi wangwanga anin haulai te an chevel te chu angai twa chhuaka ozanan idu deu ani lo mo ati lai te chu ngai twa chhuaka anui suk HG ruilu tuk chu ochkur te in lama chuan pengin nang hi isoi dik che ani be sei bo kani kongkai hong te kalom puilu tuk che isoi dik che ani nang chia hi min she thiam tu ilo ni hi ti na aw vak vaka acha thlazui ochkur po nula nen an lo lam hole ziai ziai mai be sei lo takin a in bula HG lo om reng chu awa hmu late chu awangai thlak tir vela kai har atuma har thei chuang si lo anula shwai po chu anar ho a boy pui zui HG chu alo har a in lama chuan a kwa phei chon chona cha bi azunga a muzo si lo kazong mulo iti chu engi omzia tin ochkur chuan alo zot
HG chuan min vin su tin alo vin tuar osgur po aphusok mai tuma hi tumi pa ma hi ka in ti na tir to don lo miswale te nom vek in ni hi tin alo vin le chiama osguran zon pui atum la chuan alo phal box si lo osgur chuan apang avadeka ro ado wangi alo savur mai kan ina pheyang tin HG chuan ti boy che ka du lo alo ti ve nge ya osgur chuan hetai om reng don mi min ti boy dei to alom kha tula po ko ho tir dei to kha alo ti ruma chuan avamuta athom no te chu athlak sak veka damdoi te ei tirin tuivot te chuan apangsa chu ade saka zinga chuan chansu chuan alo khol hara khongai oma alo ti HG chuan mengchiang manglo hian ina ka alo ti ve mai boka chansu chuan doorbell kan hme vak vak kha ishelawami chabi ka keng si lawa lo hongro alo ti tho atum chu Tesla avamu anin anilo ti asha chuak ava chuak phei osgur thutlenga amu chu avamu zu hi chuan min vahan ti buai tak perfume a po zurim nam reng reng ka mang to lovang ati chula osgur chuan enge khatia bong ang meya jing jinga itei kwal chena zana min ti buai bok chuna min ti buai bok buai na hlir alo ti Dennis chuan avalo hong har ve mi pa ompui te hi anilo mo ati chuan chansu chuan ka ringlo alo ti HG chuan chansu te kong ka bula mi ngak ringalom ina ko ka ti sia ke heta ko box si entin nge ni ang alo ti osgur chuan ichabi itibo de lom alo tia HG chuan a bek chu ava en alo om reng si osgur ngai dan chu ani lo hle HG chuan nakina zan lama chanchin chu kan la soidon nia ka kalphot ange ti in bathlar lam chu man mo takin apan sok soka chansu te po chuan an lo ngak hlel to hle ava hon sak chuan biak po an lo be thape lo HG chu alo in soifia thwai ya Dennis chuan a kor hak chu alo en ikor kha mi pakorawa ang ve alo ti chansu chuan jepi nei ni mo min han shilte alo ti ve bok HG po alo che boy man hle chansu chuan kaman chuak ta e ati chuan HG chu alo lau thong hle so na rakor ilakol reng ani mo alo ti ta hlau mai HG chu alom kher mai Dennis chuan halral vek angai ni chu anma ni shar reng na thil reng te chu pai bo vek tur mithar ta mun siam sak jok tur kalang u halral vek ang u ti in alo phur hle le khathon te thalak te so nara asha chwa the na zong zong te chu halan tum HG chuan alo ui ru hle ma se Dennis chuan mithar an lo lu idu chuan halro alo ti be chen boxi an han en chian chuan movie an en na ticket hlui te concert ticket hlui te an bazar na thil te alo kol chiama Dennis chuan tuna chuan gift lam te ati a HG chuan gift min pengai lo alo ti mau mai eng a an lo ti rual thot HG chuan keima hi itan chuan gift kan ni mai ati zel lom alo ti an ngai dan ani lo na samai thomno te chu an hal saka osgura korpo chu hal sak an tum HG chu a inthiam lo hle osgur la chuan alo la hmuzui soingam to hek lo a hal tel tir ve ta ringota osgur chu anu in alo kol ma se alangam lo anuwa ebru chuan lo bia in a har sat na to dan le mechia a shwai thei lo tur thu te chu avashil chutia anim biak lai chuan HG chuan alo ngai thlave ranga osgur ril ruha mel takle thil thleng thei tur te angai twa chuan HG chuan a khongai ve ta dewa avalu chuan osgur chuan hal tur ila du emni idu du kha wala lava halte alo ti HG chuan thil omzia chu ashila ngai dam dilin avatlon le a osgur chuan kata ani ti shinga sela chuan thomhno chawni lovin keima po hi min hal duang chu alo ti chuan HG chuan dikchia ti in ibianu kani hi an hlaute mai nia avati le hor hora osgur point alo ngai holem lo zanlama thil thleng te chu an soi dun HG chuan kalo ngai dik lo thin che a min boy puina sa thei nen poi ka ti kan thu tiam ang khan in neina chuan kalpuyang che ati chuan osgur chuan apang te chu avade sakvela ikwa te hi alo sikle chuan ni em lo mo ti in zui in lo angai don ani chu alo ti
ril ru ha na tur anei talo chu a hlim ve da hle ina po khai du chuan I thok theiang alo ti ve a HG lom lu tuk chuan kalome boss ti in alo kwa chuk chuka HG chuan sardar chu va bia in ani te chu sun an ngai tur thu le a man lo thu te chu avashila sardar chuan ni somvel chu kazin bo do na chu wangania in hu ma ka du a alo ti a ma se I man ngang lo chuan kalo le thuna kanin hu mai do nia ti in anin soirem ta a HG chu zin tura anin siamol mol lai chuan anu in alo bia kartop chu anin lama hove turin alo soma ma se HG chuan ti tur anei thu in alo hnial anu chuan doctor nen anin hule don ani chuan melsha tir ve turin alo ti HG chuan kala melsha tir don chi unia alo ti ve boka an hlim hle chansu po 11 ta fanu alo kal awangin a ho ma a HG nunga suitcase om chu avamu engine chuak do nemni ati chuan HG chuan kan khwa kartop ka mang do na ka holok do na ati taringota Dennis chu ozon ale khapoi mo peturin bara chuan avakala ozon po eitur siamin alo bua hle gizem chuan mudu an om thule lo yar ani thu te chu avashil ozon chuan makti takin ava en chelo atile lutuk chu meite chu alo al zwai zwaya abuai zo le tavek ozan chuan kei nga tir cha chu poi ka ti hle mai eiturte an pe chem tin Dennis chu avazota Dennis chuan tui ka du a min pe e alo ti ve maya contract te chu ka pe fel to a HG wang khan kalom hle mai ti in lom thu alo shil ozan chuan ikal mai do nemni om ve ri la alo ti chuan Dennis chuan ka ho photang ti in anin chi beya a chwa san HG te po chu zin tur chuan an chuak dun ta a alama si kamut a chuak tin HG chu ham bai baya ochkur chuan darkar real vel tan kan ngai do na kalma angai lom alo ti ve thunga an tlan lai chuan HG chuan motor hi ka hlawania o chakdeu khan khal suang che I khal thiam re re ngem alo ti ochkur chuan te reng mai alo ti a HG chuan hetianga rei takan tlan dun angai te chuan muhil de zo kila cha ang alo ti a ochkur chuan la chu ring dewin alo play thut HG chuan darkar sari ka chung le charger chuan in sir le si ang alo ti a ochkur po chuan ole ti in volume chu ada ngala amutluk tak de ya chuan re ati vele ta deu si a en taringot ochkur chuan HG chu akai tho phang dewin HG chuan hei khoi lai nge ati chuan ochkur chuan bursa ania alo ti HG chuan oi local vat ro man mo ro ti in lu pui atum lai chuan anu in alo mu man lo mai alo aw vak vaka lo ko in min va han surprise chiang ve alo ti ochkur po alo nui ringot ochkur po chuan a hming te chu shrilin alo chi baya anu chuan makti mel taka lo en lai chuan HG chuan ming pahni ani lom ochkur po anti china lom alo ti a hlim tak chuan anin lampan chuan an kal HG no chuan boite hian a soina sa theilu tuk cha doctor ini ti ro alo ti chula ochkur po chuan o alo ti ve top apa ko hlan chuan HG chuan enga tinge bursa kher hian idin mundang po atamasin lung oi lo dewin alo ti ochkur chuan ka shabi klei nem sardar amomin ti thawalom apoi va kami alo ti a sardar nen hun mangdun tur angin kain soi alom HG chuan alo ti ve bok ochkur chu lo nuin ka she thiam ta e ma se inu chu anung thapar par le me a inin ngai zong amo ti le ngala tong du ve khop mai inin chun fu le mai alo ti deu khara HG chuan thinrim takin khatin kanu chanchin soisu alo ti engtin nge sardara ambula kamel sha tir ve ta kang ti in alunga hle ampali chuan thil ein anin hawa thlate an la ho ochkur po chu an ngai na hle a em takin hun an mang ho ei turte anei zo chuan ochkur chuan a u naw nu in neina an kal don thu te suin an kal san ta a HG nu chuan mi pa fel tak ani don kha a mel thasi a polite box si abial nu po anu le pa te mel sha tir vat don ania kadu song takani ati chuan a pasal po chuan alo pompui ve hle
Osgur te ro chu anin hnia le chanta a HK chuan nga tinge engkim isoi veka tin azot Osgur chuan engtin nge ka ti chuanang enge ka soi chuanang gel tang ang mai ka ni kha alo ti ve thung anu te dor atanga magazine alak chu phorin asoi dik chi alom hei ini na cha cha ani hi ati chuan Osgur chuan khanu thinrim wang mai mai kha alom alo ti khang mei chi ho chunga eti dang kha chu pathianin asha chiang khopang HK chuan alo ti ve bok Osgur chuan kha wang kha alom kanu in alo hmu a alo thon em alo ti ve a HG chuan ka hu phur tun mai ne tiang hi kala tong ngai lova zamhel de hian alo ti a Osgur chuan lalpa le kawa han khongai cheve tun mai ibial pa zong zong te khan an chung ten la mel sha tir ngai me alo che amo makti mel takin alo ti chuan HG chuan soi tur po a shelo nupuita na kan du te chu kan chung te kan mel sha tir zia thina sin alo ti chuan HG chuan thinrim deuh hian khang kum zong zong te kha chulova ka khoral mai mai ani mana khan lo in hudai to ila a thatur ti in a thinrim thar le hluaya HG chuan ente inu bula ke ma che min om tir mia su ang che ati le a Osgur chuan kanu in dot kan soi ti hi aman chwa vai chuan min ngai dam ho lowang alo ti ve boka an ma ni ang lo takin an hlau thong dun hle an va thlen chuan e bru te nu fa chu a u te chuan lim takin an lo loma an nu fa chuan HK chu an lo en du hle room khata emni no mang tia an lo zo chuan HK chuan nilove ashangin alo ti vata avan mel thave a chon te so anal boxi ango boxi ti in anu te chuan HK chu an lo lom hle a ruma chuan HK chuan thalak te chu en kwal dan dana Osgur tet lai thalak te a hmu chuan anui ve vur Osgur chuan thil ei tur chuan a hruai chhuaka anu te chuan in hme ti takin an lo thlir vong vong an thil siam chuan ei don chuan HK chu Osgur bula chuan an thut tir nge ya anu chuan an lo kalma awang chuan lom thu te alo hril luama chhungkwa an ni thu te lim taka om turin alo ti HK po chuan nuama ti thu le an som awang chuan a lom thu te a hlim thu te in alo chang ve bok thil an nei lai chuan Osgur nu te alo lang hlol mai ani po hi a tong du em a soi om le om lo po ngai to lova tong bor chi ve tho ani Osgur le anu te chuan anu te chu an lo hu phur ru le a an rin an ngei chuan tong lama chuan sarkar na chu ala le ta char chara magazine chung chang te a thinrim thu te suin inin ngai zona a rei to em tin a zo thut anin rin man lo awangin pakhatin tharuk atia pakhatin thariat ti in alo chang thung makti dewa an in lai chuan HK chuan thlani chung chu min bem char char lom tharuk chu kanin zui ve to a ma se bel khom ila thariat an nilom ni du tak tin Osgur chu avamil rala Osgur po chuan ni e alo ti ve top Osgur nu chuan ke phei chu Osgur pa hian tharuk chung min hel alom alo ti ve a anu te bok chuan HK chu enge ati thina enge a tho thin te chu azot le HK in a chan ma chuan Osgur chuan ti tur an nei thu suin HK chu akaya a tlan chwa pui ta dai an in soi ba pal chuan thilpui zawk a thlengang ti an hlawani chansu le anu te chu anin bia HK nu chuan HK te po an lo kala lom ati chuan chansu chuan tu nen mo alo ti anu te chuan owa bial pa nen sardar doctor nen khan alo ti vata a fel khop mai isoi ang tak takani a mel thasi a fel boxi alo ti le zung zunga chuti lai chuan chansu chuan sardar awang hu boxi mak ati le Dr. Sardar nen mo avatinon le ngata anu te la chuan ni achung te nei na an kaldo na alo ti le chansu chu abo tel tel ma se engma chu a soi zui du ta bik lo Osgur chuan HK chu longchulna chuan a shwaya akuta te a chel sak vela an sha chwa chuan rang takin anin thlawat Osgur te lunga chuan chuangin anin kal chuak dun ta a an beng chen dun em awang chuan chansu khol po chu an shelo Levin la chuan chansu bula chuan Sardar le HK in chwa dun an tum chu an cancel thu le Sardaran
punrem changzok an zon thu a soi ati bok si Dennis chu thil omzia te an fazot ani po chuan engma alo shebik si lo tunge HG shwai pa chu ni ta ang abial pa sardar anga a shwai chu tunge ni a khoya nge an kalang ti in an buai dun hle HG chuan inute chanchin te kha min shil lo ve tur alom kan che boy trep pani kha nakin zela po engtin nge inin ton ti te min zo ta sela engtin nge kan chanang alo ti ochkur chuan story in angcha kan phwa chop pangai ni taxi a kan in tong ani kan ti meidon nia alo ti an chanchin te chu soidonin ochkur chuan kapa chu mel thatak ania chu wangania keipo hi ka mel that em em a nula te member loi zel ni alo ti vela HK chuan lok minute ni tal hi chu serious velok te ang alo ti mangai inei tu em tin ochkur chu azo thut ochkur chuan nei lo mangai na hi a om tak tak ani chuan ke chu min la jong mu ve lo aniang alo ti ol sam eta HG chuan adikang iming angchia ini hi mahmud lo ni zokla thatur alo ti ve bok anin ngei phian awang le an ti tui viau wang po chuan ni ma na khoilai nge an thlen to po chu an lo ngai to alo rin ai nan lo tan thui dei to hi alo ni a chansu le Dennis po in ozan an va mu a HG chu biak an tuma an be thei box si lo HG chanchin chu a shat lo an va zot alo le thuna na aron zomang alo ti khoya chengin nge alo ho do na an ti chuan goseka an kala lom alo ti tunien nge an lo ti rwal thot ochkur nen ati chuan an lom lo hle chansu chuan ka shil na sat te lul nen khapa kha nei lo turin voi somnga chuang ka shil to sin alo ti a ozan chuan thil om dan chu she thiamin in ngai ang em em a swal kha chu ani hau lo ania ti in a thlawang alo ha ove wata chutiang thil lian tham HG in a shil lo chu an lung oi thei lo ochkur te po long khal te lo in zir tirin anin ngei ve phian boka an hlim dun ve hle anin hnai deuh chuan engtin emoni hian an om thina mase an haider tlat thung tuya te chuan zuang thla in an cheng dun bora anin hnai deuh chuan anin fop man trepa mase ochkur chu har chhuak thuain hei hi ani hi i buaina chu thuthlum deuh hle khan fa cheila i tuiral ngal vek zela ka du chuan kha ka kis thei rongo che ania easy lutuk enla iti dan ti na zir sak vela HG chuan lo nam per lopin ni asal lutuka kameng tha thei lawa kamai mi ching vel mai ni kha nangma hi aloma bul tum tu chu heng zong po hi yom danin azir lo awang ani kha ti in zakru angring thinrim box si hian alo chang let ka kis du lo na chan che chu min hmangai min du tak tak lova kain control ani kha o ochkur chuan alo ti le HG chuan ente nang ang mi panglu tuk thi chu ka duin ka hmangai lul lawang che iril ru ten omani kha paibo makte anni angkha ka ni ve lo ti in thinrim devin a chhau san ochkur la chuan leuri ila ala nuam ve alom ti in alo aw lo ochgur nu le anau po chuan HG te chu biak po an tum thina ochgur chuan a phone alo keng si lo HG la chu a battery alo awangin an betlang thei box si lo Dennis te po chu ti bok an mang ang tlang hle HG na phone en chuan miss call som hi panga lai alo om engtin nge kan shat lo thei jok kanu an be nge yang kanu khan engkim lo shil ta se tuya kan chen wang vek ani nangma wang vek ani sardar te lo va beta se dot ka shil box si ati chuan ochkur chuan chu po chu keima wang tho em ni avati SK chuan thinrim devin ni e nangma wang vek ani enge ka ti ta kang ti na phi sek to mai chansu in alo khol a thinrim don lutuk engkim a sha chhuak ani hi do thi kala shil ngai me alo sin ti in alangam lo ochkur chuan alo lak sak chansu chuan min ti buai lutuk enge ingoi reng enge dot min shil ti in an lo hau HG chuan shil cheu katuma ma se ati lai chuan a phone battery alo lo ambo ro ka fule ta silo HG thinrim chuan do kana a mu ma sakber chula in tuya chuan a pai ochgur chuan poiti mel takhian abula chuan va kun hniamin tuna khan inge ti sha em afati HG chuan hlau thong deuh hian shenang alo ti ochgur chuan ishele top nang bo cha bi hi tuya khan i pai zo chia
atel lovin kan le thei to don lovania o thinrim deuh hian alo ti hg chuan ka thinrim thuta chuan alo ti ba nuaya osgur chuan ngei om deuh hian ani chuan enge plan te in em engtin nge bo thi kan ti ta kangle phone om box si lo ti hian kan tang reng don ani hi ti in alo zot chena